Zanni chau kariak kumsang khazakwa songkwa pariat dai mi to khania thang khat lian zet chau alo liam ve taring mai hun hi alo kal chakhle ti ashiata mana kathil ton kha nimin mayami ang mai in kala ria hun hi a thloina thlok ani ber toe kan khuwa in zani vel ka khachuan rualo na chang po kan thlem lowa chhun lama lo lama kan liama zan lama nula kan rima khatiang kha kan hun mandan kum tluan chu ni mai ei tur kan nei khachuan kan lunga oem ring maya maso na po kha aril ruwa om lem lowa kanu u nusang te chung chu aizola an khosavea nusang chuan aizola chuan omve turin min som thina kapa te ro chuan an ben khon ran lo hle maya ke chuan aizola chuan in lo om chu ka du ta ni hunte liama kanu te chu aizola chuan na thoka om chu ka dila an lo phalve mai boka fawang olen lai nia aizol chu kapan ve taroi mai selling khuwa tanga aizol no petur mai kan hu chuan sabram ai mai pui ka ti zoka aya pui kha om thein karing lowa ka kal zela aizol kho pui chu kan luta ka hoi kol deu zok maya munom vek kha ni to mai kanu te chuan min lo changa anina chuan min hruai ho ta ni thakha tha zen zon anina tang chuan na kan thok veya ka chung te po poisa thle ma zong chu ka thon ve theita kanu te chung chu an lo rual ve bok nen mania in lua ran mai chu ka tum veya in lua tur chu min han zon poya thakhat nu vela chuan kan mu ve ta hlo mai aveng tak hi chu soilang lo mai la aizol veng pakhat kan ti mai don nia engemo pala mi huat thu te kan soi palange kain lua tur chu asam type in maldin hi nia ka thenoma chuan vai nu pa anom ve boka apia le dewa chuan ina om ve neu bok keini in ni chu tlemina fal dewa ma se ka du dan zo kani ni nuai hi ka pe ran lowatin ni ti chuan in chu lua lo re ni te hriata ka lua don hna chuan kan ti fai thuaka atuk lama chuan na po thok lovin bungro te chu ka sing sa vel vela om hadam nan ka mang ve ni hemi kain son jana hian kariak nga lim lowa kanu te na hian kala riak phota atu ka chuan nilengin kain lo lia tlaya ka honga eirong in bol chapangai bok nen mani to ka buai ve khop mai thim nu a chuan zan ria chu ka ei le shama le na tur hek lo le khabu ka chiara khoma chuan ka muzal mai maya enge mo chu ka ngai tu neu mai chhun lama ka na thok chu ka lo chaw ve de bok nen ka le khabu chia lai po chu ka lo muthil san de maya enge mo related the thin chuan min ti har hlol mai chiang mang hle lo chuan kan ngai tha engma chu ka ria chhun zom lowa kamu chu kain le thok maya kamu hi le ngal mai bok ma se enge mo thom chuan min ti har le ta tho mai ka ngai chu a thalu tuk to lowani ka khoma tang chuan ka tho chhuwa ka zung turin bathroom lam chu ka pan hala ka zun lai chuan bathroom kong khar chu namang kheng hian aronin khar throi mai ka ba han phu chiang te renge thlia tho po ni lowa tukverla ka khar thavek mai boxi mak takani ka zun zowa chuan pindan lam chu ka pan phei lea chauka lam che ka rent kan ona pindanero ka off vek thong pindan lam ka pan phei lai chuan tukverlama thil han phe zau chu ka mit sir chuan ka mule ta rang takin tukverlam chu ka hoi nga la tukverlam ka in ring lai chuan tukver parda chu aron pong de zok mai ni chu ka te khim thiam dan ber chuan parda phena khan mi hring om se chu mi hring chu kun se achangin ake chu han khai chho vel sela chu tiang chu ang ka ti berani kamul thi de chu ading le ar thina lauviu na chu kala nei bel ran lowa tuverlam chu pan phatin parda chu kan keu thuta engma reng alo om lowani chu tuver po chu alo in khar thavek mai bok
tu ber chu kan honga pon lam chu kan thlir kual vela mihring pa ngai tan han lo na chi ni lo hrim tu ber chu ka khar thale veka parda chu aum dan pa ngai in achele to mi alo bok mak tak hi ni thlina ron chem por ani hi tin kamut san ta dai maya hemi jana hian hei mai hi ni lo kamutui lai chu engemaw tak hian min enreng ni tlatin ka hria karin na chan po thom engemaw mak deuh chu ka hretel tla thin ani kamu chu katal khoilai tanga lo chuak nge po ka hrelo mihring in hau thom le na tuar thom hi chiang lo ruai hian ka hrele thina TV zoite in hanila anrong chiang lo ruai in hrebokila chutiang deuh chu ni achang le thom chu are le dai zela anakin dewa phechuan na tur 100 thodri ka hrele ta khuma kamulai chu ka thu chuak zuk maya kamu mang mai chu ni silo ka ban chu kan sik vela na chu ka hresi kaum dan chu ka in hre thiam bik lowani zan khat kari ana hani ve chawa hetiang emathil makatong chu ka hre thiam theilawa thom chu kan ngai thachianga achang chuan in nit vai ri ni ti chu ka hre theiani jinglam dan ni vel hari to ome khuwa par badwat se ka ti khop maya pindan lai chu kan ti enga thom ka hria chu are ta mak mai ka thlai ro chu amuang chuang mi lo chaukalama te chuan ka wa chuak pheya ka chemte nei chun chu ka wala ani khumbula chuan man mai thei turin ka in chhop lo ka thingtlanga kanom thin lai khan mani in rampo kariak fo thina thom neu po ka hreve fo to thina ka hlau ngai ran lo ma se tun tuma mi hi chuan ka tiril chu afan ve tlat mai lauruk na chu ka nei tlat mai ni chu mihring dam lai chu ani thailo hrim thom ron siam tu hi ka tiril runau nau to mai ani hein hi chenchil tu anom tlatin ka hria an mani ka hmu phot lo chuan hlau ve tho mai la tlom bi ka tum lowa ka beng chu la poin ka hnuwa muthil le ka tum ta kain kho lun mai bok ma se thok chu harsa ka ti khop maya ka mai zon chu ka keu hong le ta tho mai beng ko ka hno chu a thaviu donin ka hria ma se alo tha hau lo mai kamu hil don suar ti a chuan ka beng bula chuan natura hanau won ri chu chiang em main ka hrele ta thut mai ni chu ka har chiang ni mai le ka beng chu ka dapa alain no thavek mai boxia natura tre thomero ka beng bul lo kari angin ka hre boxia ka hoi kwal ruaya ka beng no na po ka la thanga la thomero are le mak loi si tungei ni loin lan ro ka ti boi lo chowa in poi ka soi ni chuan min ngai dam don nia kan ti ve tok maya chan nai ro engma ka dong lowa karin ru chuan ka tong trai mol mai chu tianga minute som ni don ka thut nuwa chuan thoma talo boka kamu vele tamai ani kamu chu kalo mu hil mai ani ang chu kan har le chuan daria talo ri der to mai chothing le ka me thing te chu karing nga la ka bar mol mola kana thona lam ka pan le ta nga la ni hemini hian ni lengin kamu chu ofani ber maya kana tho puite po chuan makmin ti ve khop mai a chan te min zo ta kanom samwak lo thuin ka chang ve maya zan han ri le po cha kom hran to lo ve keima kain hui sawa atak mo torom hlei lo chu ka hlau om bik lo e maya tein kain ti pachanga hemini hian kan bang ma dewa kan ban hian ni po alatla fel lo wani kain pan chuan ka ho wanga kongka in kal chu ka hong nga la kongkhar ka honga in chung ka lu chi chu ka ba han phuna sa takem kain ngai chu kain tlok mai heta ka thil mu hi engdang ni lowa ka bungro nei ve chun te chuat laya aloin da khom vek mai chu ni tunge lu tango tin tu bervel te chu kan che kwal ve la aloin kal thavek mai boxi hemi tuma mak em mai chu ka khumbul dokan te bible ka da chi chu aloin da son lo bani chu bible chu ka ko ngal wong maya engdang an ni karing to lo ve kain ruwa hian keima ni lo khosa ve mu thei si lo an cheng ve chiang ani
โลไม่ไม่บิกจุกตุมโลวะกัดเห็นริมจูนต่อโจกกะบุงรัวโจกะดานังหายะกะดาเฟลเลเวกโตกะอิมบัวถวยทั่วยะเอรงเตกะบอลงาซุงซุงบกเอกะเปเมวจวนคัวโจอทิมเท็ดเท็ดโตบันมาเวจุมปัวกะบวยไม่โจกะเห็นจูริมจูนต่อไม่ตีเทโรอมสีโลพูดภาษาโลจวนจันเรียจุกันเนียรินายตะกินเกยเนมได้ไหมเกยโจนัวจวนเชนุมไว้หนูปาเตนาจวนกะเลี้ยงเพกะตียรินายได้อินอันเราจงดูเลงานอินเรศอังไม่อินกันอินกอมนัสาปาจกจวนอีหวยเลมายาฟิอาเฟลไฟตะเคียนติริงดไม่นิโจเองติงเอียกะติถัวยาอันนูจวนอันเราสิกนัลจะวินกะเสียมาเซกะเสถียมเท่าเวเกยจวนกันลัวควรจานาทมกะเสถินกันติโตมายาอันปาจกจวนอีลัวมาคานนูปาร์กินอันลัวตัวฟ้าโปอันในโอมกะเสลิมโลอันนิมติเทียมโลเงอันริช่วยช่วยจิงอโลนิจวนอันนิจุอโลที่เดรโตอันปาจุปุลิสินันมนะเอ็งตินเงอันอมเซลกันเสตลวานิอติตานิเกจวนกะลาวลุตุกเลมโลทมริงดกะเสถีนะกะติมายานูจกจวนอาจางจวนอินชูงาเฮียนทมกันเสเบถีนะสินอารอนริบุรบุรเซลาอาจางเลบุงรัวเตไอมไปดาเลช่วยเซลกงขาดโปนาตาลาอินไอน์กาลเวกบกสียอามักลุตุกตัวมานันหลวงอำเลยเนมอติตาเรวานิโจกันตีตุยเซกมายาดาร์กัวเปลเรตาจวนกะโหสันตานิอินกัดเห็นจวนกะจุงะโถกะให้กะเหล่าเตเรงเนนกะมุหัลมายาอินกัดเห็นเฮียนมินติบวยตัวอมเหล่าเซตุยเดวมุทิลกะจักขบมายีกะมุจุกะมุหิลงาลติเดมายาจันไลเวลาจวนเองโมวดวารไม่เฮียนกังลเรกาจวนอารอนวันลัตินกะเสียกะเกเลลำโจกันเลงเดวปบมายาเองมาโลฟัวลอยจุกันในเลบกสีโลมุตช่วงบกเนนกะมุชาเวเลไม่บกมาเซจุติยากันอินเลงจุกะลวินเลงหาร์เดวันยังจุกะมุฮิลเทยโลดโลวะเจ้ากะละมาจวนริเรกะเรกฮิกะเสเลทีนะอาจางเลอาใจนี่ไม่เต็นกะเสถีนะชัวตาจนกัลกวลเงอเป็นริเลเล็บถีนบกทมจุอาจอยวิวนาอินกะเสจียังเลียอินลัวสนไม่เตกะดูรุมโตกันติปจังสามากะทว่ากะเจมเตดาจุลาอินดีมเตอินเจ้ากะลำจุกะปันเพยะใจราริจุกะละเสเรงปินดันกงขาดจุกะเทงะโองะอมเอ็มตินักวัวจุกะจงะอาลูพุยเวกไม่บกสีดีมเตอินกงขาดจุกะหงะกะหนรัวจวนเจ้ากะลำตูเวรจุอริงาลรักไม่ตุงเออมเจ้ากันติวินชัดมายะตูเวรลำจุกะปันหาลมุดโดนักกัลชัดเวกสีค่ะตูเวรประคัดโจอาลูอินหงหัวไม่นิโจตูเวราจวนดากินกันหอยกวลเวลาเองมาหมูกันในบกสีโลตูเวรจุกขาชากะมูเวเลตามายานิมุทีกะสัมชีเนมโจกะจุดที่กะมูจุอะไรเหล่าเตอาจวนกะมูฮิเลตามายานิยังโจเฮตกะมูทิเลเฮียนดำชูงะกะไทหิลโตเหล่าตัวทิลกะตงตานิกะมูจุกะเหล่ามุตุยเดวันยังกะทิลสินไลคุมงชัวตะเหล่าละเตโปจุกะเหล่าเชลกโลวะกะฮัลหลลไม่คุมลุบังเหียงเฮียนกะติโดนเงมูเทโลอักเงียนกะติโดนกะเหล่าชุมุเรงอันนิโจกะบ้านปะนิโจนุ่งละมาจวนอาเขียรเบ็ดลัดมายะบดเดวนิยักฮีกะเงียงติจุกะเสียกะเจเลยไทยเดโลไม่บกกะเหล่าวางเงจักนักในเหล่าโจเฮตียงะมินเขียรเบชุงฮีมินิดลีเวลไลจูนิโอเมอันหัวจวนมินซอยนกมายะคุมาจวนกะมุทางาลนกไม่บกกะหารฟิมตาเวกไม่กะเหล่าลุตุกะอมไงนักเชลวันนิเบลไม่มินถารวลจวนปินดันกงขาดโจไอนหงเรียยะงวยเริงกะเหล่าที่เริงงดไม่มวยโรกันในมีอสีเหล่ากำมังเชียรวยนิเบเรเคลมจวนกอมดานปปวางไอเลตาเดวะคุมาจังจวนกะชุกะโจกะละมาจวนกัลกะตุมกะทาคะอะโคนัสลุตุกะกะกัลเลยเทโลวะมักตะกะนิกะจักเหล่าลุตุกะอะมักกะอินติโจกะมาเซเคลมจวนกะเจียโชเดวะ
chauka ka pan chet lai chuan enge moni hian min kalpel huam maya chiang lo roi hian ka ba mu thei ani min kalpel rual chuan pindan kongkhar chu ain hong le nga la ka hlau lu tuk to chu thidang dai la ti te karil ruwa omrum to mai kongkhar chu ka hong wata kan thenom nai ber vai te omna chu ka pan ta nga la kain lo lam chu ka hoilet ngam to thlot lo bani kongkhar po ka khar man to lo hrim bok kan thenom te kongkhar chu ka soi dot maya ka ko pa bok an pa jok chuan kongkhar chu ron hong thua ya achim sei em mai chu ron keng bok phim khor thil thua aronin ring lo ka ni ka ring bera ka mela chuan ka hlau hle ni ti an mu ni ang chu anin chunga min kai lu ta thuthleng se a chuan min thut poya an nu poron tho ve ya ka thil ton te chu min zo ta engkim mai chu ka soi vek bok makan ti ran lo a chan chu in ka che na chuan chen chil tu om ti an lo hretla ta tin ni ti chuan kongkhar chu ani nen chuan kan zukal tha kan let le nga la engma thil dang lam kan hreta lem lo ka thenoma chuan za po don lovin kariak ve ta top maya an pa jok po thuthleng sei pakhat jok kamut lo na chuan amu ve ya mizo ni silawa chuan ana changa hre ang reng khop mai atuka chuan khuwa wa rualin ka bungro kala chuwa ka kanu te lama kain son le taringot mai ni in lua tur po ka mu ve le maya heta hi chuan engma ka tok ta lim lo he ka thil ton harap thlak tak mai hi ka hlau ba ka makka ti ma ka ngoi bo pui mai thei bik lo wani puthianga tha ama hi puthianga kan ti mai thina ram lama hiana ku thi mui hle maya thang te hi akam pe ma awk thei phian mai le ngal thing thu pui le aram lama me thei chi te hi awm na hi hre thei ma he tianga cho me zon hi ai muna ber pakhat ani tila kan soi sual om lo ve zun thatir te nia thloma lama nu kala ve tana mani to ka boi ve khop mai pa mei ti taka mani chau kani boxi ya trana nain mi ba ka tho chang kanga khop maya nikhat ka hlo tho chuna ka chol lai chuan puthianga chu ka thlam ko ta chuan aron kal chet mai a chau mel le nga la aron hoi deuh pap mai bok ke chuan puthianga ni ring chuan thing thu pui ka lo do ne i tin ka hresia ka lo ti thua ya ani chuan lungpui zol huna ka zonge ka tia akunga tangin ka tla ka sil der mai aron tia mak ka tiang reng khop mai lo chol hadam la thingpui hangte in masa phot la kan ti le chuan ani chuan ka man mo deuh ka chungte nen thlen thuai ka ngai lom tina kal le ngal maya kan lowa kalbel thleng chuan ka thlir zui reng mai akal vel po chu a chau mel ka ti hle maya ka ngai reng chu a tha thei lo bani chonhulama po chuan bungchun zom ta lo chuan chome turte kala soka ka ho ngal wang mai hetia inlam ka pan hian puthianga chu ka zongril ru chho viu maya ma se ka muzui reng lo in ka thlen chuan kain bual soka puthianga te inlam chu ka pan nga la anin ka ba thlen chuan annu le afanu nula ve wai to pakhat tan lo oma khoya nge pa ber hi kan ti thor maya anni chuan thing thu pui ka lo do ne ha tia tuk thone khama khan a chuak ngal ni khamo alo tia ka ngai chu a thalo zual te sin alaron hong mi lo mo kan ti le shama honang atile maya ka ngai thalo chuan ka thian te ka soma lungpui zol ram lam chu kan pan ta nga la ni lungpui zol ram hi darkar khatha vel kalania man mo dubin kan kala a mun kan thlen chuan kan zong kwal ngal thuaya thing thu pui om deuh na kan thlen chuan puthianga chu kan mu tange ye thing thu pui kung lian ve deuh noya chuan a lo mu reng maya amar kan handeka a lo la phude det mai bia kero chuan min chang to lova ni khuar shelovina reng mai kan boy som zunga pakhat chu lam kala kan tir nga la thim thet rol vel chuan tlangwa le pa ho chu an ron thlenga lang kan siam zo man chi mai bok kho chung lam chu kan pan ngal wang boka in kan thlen chuan
dam doin lam te kan pan pui ta nga la ni ti tu chul te han ti ngal zunga ke ni chuan anet mit zui bok nen kan ho san le tam maya atu ka chuan aron har chhuwa ka rinai takina dam chaka atlak na lama alawin sona de hle ka lo ni ni thum nuwa chuan dam doina tangin thatlam panin aron chuak ve de mai bok he ka thil ton hi mak ve de chu ni puthiang khan ama tha kha zual ko turin aron tir ka ti mai ron tir lo se chuan anun na kha kan chan man kherin karing lo mani tha zual ko hi chu midang soipo in renwal to ome alo om thei tak tak ani hi ka ti ta ni a lo om ve du khop mai bai rokima rk a pau tu thla chu a eng dul ru maya khuwa chu a jing de ruai mai tvn pain ko online na ka zun chu a chuak sek mai bok kanum na lai hi a fal ve de ruai maya thenom nai vai kan nei lova zana hian eng mo thom hi atam thina ran nung le saju thoma te kan ngai mai thina ni kanui pathum te hi an bau le wak thina pona chuakin torchlight in kan en kuala engma pheizong ka mu be lem lo kanui te la chuan an bau wartul tul maya ka hawa an bau wartul tut mai boxi an tlan kuala van lam ten hoya an bau ron luaya ka thinur chuan kanui ho chu kan vau ringota asot der mai boxi lo zandar som pani apel ta voile khada kanui te chu an bau ro le tur tamai tuber chu ka honga kan pia deu zong tra kung bula chuan mi pakhat ding ka ba mutamai torchlight kala tunge ni tin ka ba awa ka ena min hnung chan zong na ding tlat mai bok kong ka pui ka honga tiang lian to ka kenga ke korte nen ka ba pana athang ramlam korpani na chuk thata dai mai le ui ho chuan an na ba ubak mai bok kan khuwa mi bo khotlang ina an zon chu arwang an mu thu chu anon tlang au ve ta chi mai bok hemi tum hian ka hlau ve tre pani mishing ani lo ti ka hre chiang khop mai bok ka thil ton bai ute namte kumfe ve ta voi khat chu sai rang bula khuan na thokin kan kala ka kalpuite motora chuang ve ni lengin na kan thoka tlai kan hodona chuan kan thian pakhat lui kalin milong ngak ve ula dariat vela kalo thlenganga kan man ang kanin sem don nia atia wangin thlama bo fai umang ang te chu chumin kan lo nga ka dariat le chan ve vela chuan ani poran howa chote kan ei nuin zu te an handom khot lai lea ho tura kanin peimeu chuan dar som pahni alo rivu to mai ma se riak thei kan ni lo wangin kan ho ta thobani dar khat verani ta ome company peng kan thlenga kan chuana motor chu vai ba kon makal turania ke chu chan mari west lamakal tur kan ya wangin ka chuka zan re tak taka po ka kal fo uthina wangin ka hlau lem lo kanin vai liam nuwa chuan ke mai in ka kalta tunang la yangin in te la ve hek lo le kong sir vela kha to kin rap chete om chho zau kha niya thui ka kal man lo ka ma chuan mi pakhat korwar ha kal ve hi thlaing liam lek to eng dul rui noya chuan ka han muwa zuru e mo ni ringin enga ma ka ngai lowa ma se ka ti deu tho ka kal chakle akal chakve zel maya kong ko ya pilai te hian nai chil duin ka tlan ru char thin ma se ka nai thei reng lo rei fe ko nuwa chuan chan mari than mual noi zona chuan kong se lam panin ading taring mai kanen chianga azung nin ka hria kain renga anading renga ka nai zel bok mishing ruang am kha a fialo ta tial mai bok adin na zon ka thlenga kanen chiang chu thana tana cross an siama hian pangpar hi alawin banga ka hoi kuala engma dang ka muto lova makka ti hle ani khami chuma ka thil mu kha thana an phum tak mi thil ha kha ani thei mai angem le ka thil ton mak tak mai chu bai jason zote hei hi keima na ka tona ni lova
มาเซมีปะขัดินอตนมินศิลนียะกะตนนังินกะรอนสวยโดนันนี่ไว้ขัดโจกุลสีปะจังินจานตลานะจินตูรินกะไบค์ RX เนนกะรอนชัวกะกะทีร์สกอร์โจอันทราเวปางไงตะกันนียะจุมิตายาจวนจานะชัวตูร์กันนียะวางินกะเจกโลกเวกบกกะไบค์กะตินุงะกันชัวโจมานีเจ้ากันนียะวางินตีปุยตูรันนมลาวะอาข้อหาร์ทากดวงเริงเพียนมายีติจวนข้อหาร์เนมาตีนอียร์โฟน่ะลากังไอทากจุอาจางเลกันใจปุยเลอูลทีนะข้อหาร์โจอันเนเวรียวินกะเสียนี่ทลวงตะกินกะตานเจละจุนรำกะเทียร์จุกตีเราจุกะดิ้งมิลาวะทลวงตะกะกะตานนายจวนกงกวลเนวเนอไม่กะเทงะจุตาจวนอลมเฮทิลมักตักไม่ฮิกะตนตากนี่จูกงกวลเนวเนวะกะตานนายจวนอลมกะไบค์เฮดไลท์โจอรอนทิมตาเจ้าไม่เลอาเพเดวเจ้าไม่นี่โจอามักกะตียงเริงขบมายะอาเฮดไลท์ทุนุนนัดโจกันลกเดวมิไม่บอกเสียจุดเตียงะติเจตูอมังมายะเองอันทุนเดวจุกไม่โจจุดเตียงจุดแห่งตัวนี่เราชิมะทิลริตักพูรังไม่เฮียนกะไบค์โจอาริตาไม่บอกทุนุนโปอาหรังเริงขบมายะฟาร์ซินกะหันตานะอาโจโจกอังเจ้าเฮนียะหาทักจุกติเวขบไม่กะริลรูตักชวนกะเหลาโตขบมายะเหลาโตน่ากะลายินทิลริมเชตักไม่ชวนกะริมเชียดนัดโจอันละชานีตีเชียนนนง่ายลวินอารอนเชียตีรงาลบกะจูทิลริมเชตักไม่ชวนกะทอกนะโดดโปอติบวยภาคเล็กไม่นิโจเหลาตักจงชวนแก่งติปะจังสามะกะเหลาตัวรันนี่เราติริลรุจุงะเหลาเวตักจงชวนกะตานเวเจละเกมขัดเวลกะตานหัวชวนกะไบค์เฮดไลท์โปโจอารอนทะเลมายะจุมิรวลชวนทิลริดพูรังมายะมินติริตูเลทิลริมเชียโปโจอาเรเวเลไม่บอกเหลาตักจงเสียเหลาตุมตักจงชวนกะเห็นตุมนักหัวโจกะเห็งเวตาสามาอินาเราอมเตนเฮนักทิลตนกะสวยชวนอามากันติเวขบสินกันนี้เตนะทิลมักตักกะตงเกยฮิเฮตียงเราเลห้วยลำปังฮิอมริงไงโลกันนี้เกยฮิรีเททิลลำปังฮิโจติเวเทเดวเวตโตกันนี้มาเซดำโดยตักฮิโจกระติชินจิโลวะอัมบากจงเดินไรตีเตจูเลอารีเทจิริมฮิโจตีโลกันนี้โลตีละกะสวยสวยอมโลเวมุนฟาลฮิกังไงนารีเททิลกติโปฮิยันเชียนฮิกะโกมไงเลียมโลวะเกมาเฮียนกันดูหุนากติมายะชุดเตียงะหุนลงมังเวโตทรินจุกันนี้ยะเฮตียงรุยเททิลหันดีโดนชวนมานีอินคุรชุงจุไม้จาโลนาเวบกเนนทานมัวเล่ค่อยมูลายมุนฟาลเดวเตกันจูทรีนะมิโนลปุยอันมโลนะมุนะเฮตียงทิลฮิจันเรตักตะกาเตกะโลติเวโตทรีนะเองหมดทามินกะมูอันตีนะมุนะเตโปเฮียนกะโลติเวนิลโตทรีจงหุนาโปชวนกะรุยขานกะโลมุโลทรีนจกเงนิโดนนี่เองมาตนเลหันเชียดฮิกันในเวเลมโนวะฐานมัวละมีฐานจุงะกะรุยกะโลจัดทักไม่จางโปอตัมทรีนคบไม่มาเซหันเหล่าตัวอาริมาราโปฮิตนกะละในเลมโนวะจูบางานียห้วยเลเราลำปังฮิกะวยเววักเลมโลเตียบุลกันจันงดนัชันโจติจวนกุมสังนิปกัวมาร์สลาอลวินเฮรชัวกะกันอมนาฮิอคัวเลเวงฮิโจเชียงฟักินตาหลังเล็มโลไม่ละหันทะจกโอเมถิงกลางคัวจูนียมาเซถิงกลางอาเราโปอินสังขจวงอมนักคัวกันนิเวตัวจูวางินมิชิงโปฮิเจจิสังฮิกันอมเวนุกโตไม่เมลเชียดเหล่าโปฮิเกยกอชันเลขดล่างอินมังตำเหล่าตาจวนอังอาโปลตักกันเฮียลโอเมมาร์ชลาทัดตีร์เตยนียจุดาจวนกันนี้เตจูอปัสสลาชุงเตลัมปังจูดำลวันรอนโอมาอันนี้นาจวนทักขัดเจนจวนจูอันนี้เอ็นกอลโอเมอาจางอินดำโดอินาเตฮันันโอมาชัดลำปันจวงสีลวินกันนี้เตนาจวนอันรอนชวกเลจุกทีนะเรลวะอันลูดเวเลไม่ทีนะอันปานาวเชียฟันุนิตาอินกัสเซียจูมิจูที่เส้นลำปังกันสารนี้อินกัสเซียอันนี้เอ็นกอลอันบัวอีเวขบไม่มุนปุยลำปังอันเบดอนโตบางอิน
kan khua thingtlang ve taka damdoina chuan na chhok na te aum ve tho bok nen adam hlen lampang be se ni chuang lovin ana zual pui han chhok zuk na turang kha chu an ron ti ve mai thina chutiang chuan zan hi thumur yakin thakha chung vel chu an kal zak zak to mai keipo karui lo ni hi chuan ka bolang ve le zau thina ma se rui thei thil ti mi hi chu kan rui lo ni po hian nokna chen kan lo nei ni ma na le kani te chuan ho phei turin min ti le mai thina ka ho ve le mai bok chutianga anin enkol cholai chuan march thalai hol veli tain ka ria khuwa chu arowin borok chu alum deuh huam mai tlai kha chu kani te naw chu amboral tho chu anron soi tamaya ka chung te honen po chuan kan phei ve a an kholam panga phurngal tur an tiawangin arwang chu oimein kuangten an han thla an han boi pui sok soka chuta kani chuan karin lo deuh mai hian teya hei rinain kan cham re ngai mel sia chuwangin kan ran hulbel te hi milo enkol sak mai ta che atia kei hi rui thei thil hi ti mai la ruk te mani tho chulwa rui ti vel hi kanei ngai mi alowa thian ten engmo changin min khilai ve te ni lo chuan keiman ka kut koi nge ka tho chua ka le ni lo chuan ka rui lo mai thin boka rui thei thil ti ro rawa po ka nok dan hi aziom ka ti ve ngam nga thin ani kani chuan in cha bi hi tuma riak lowa han chua san nguta chuan achi ka ti chi asi lowa lokol mai la I lo riak anga I du le inin lama poi riak thawanga I thei chuan lo riak ram na chu ka du khop mai ran ho hi mishing le ramsa laka po an ngai tu om deuh ka ti sia chuwangin I thei ram chu ni lo riak anga I pe ngang lo ani le apoi chuang lo ma se an cho vel hi chu jing le tlaya I lo pe ram thin don nia min tia keipo chuan anin cha bi chu kala chumi hnu rei vak lawa chuan anin phur liam da ni tlaya chuan kanin lama cho keia ka thian te veng thana mi te na chuan ka leng kuale ka tia rinain kan rei ta phian mai khoi mo kan tei kuala zu tlema zong kanin le boka ruilu tuk chu kan ilowa muti tui tok vel tur chawin kaina kani te in lama chuan riatumin ka ho ta ni in chu ka thlenga kongkhar ka hong sok soka junram te ka thiara khuwa chu lumro pui mai boxi anin hi akang sang thaboka tukber zong chu ka hong kim te ovek boka chuta chuan khuma pomu peilo chuan thuthleng sei mutna ta narim te umaya chuan kamu ve ta nga la puan hlap chete chu engmo thula sin ve mai maya tin ka kelama chuan delbe turin ka chhop bok chutia kamu chu kalomu hil mai ni turani karui ve deuh boka muthil mai kha chu om ve reng bok korhi kamut hian ni puilai phei chuan ka hangai me lowa ke korte nen chau chuan kamu deuh tu mai bok chutia kamu thilai chuan ka kelama tang chuan min zo tu om tlathian ka hria amak ka ti khop maya kanin beng kang dona kalu chu ka che thei da haulo mai le chuta chuan amak ka ti ngei mai chu thil chu zo te ni mai tura khanga ya ma se zo te nin ka hrebok si lo a chan chu ka kele lam le lam kha tlema kau ve deuh khan kamuwa chu zo te na kar phak donin ka hrebok si lowa aton chuan aron zo chho zel maya chutiang chuan ka kong thleng ron ti thina ka taksa ron to na lai chu vur tlanga te ang mai hian a hit deuh zak zel mai boka keila sharing mai la ka che thei der mai bok si lo ka kong ron thlen chuan ka ki hmura tang bokina tran thalia chutiang chuan a minute ka shelo nain huneng moti chen chung chu min ti buai reng mai ni chu amut po ka muthil chunjom to lowa ka duangin ka che thei bok si lo chutia kaum reng lai chuan ka tho te chu aron ha ti tamaya ka tang nu tu kha ka tal boi vel pek ni mai in ka ria kamanga anga hanti theila chu ka nei der mai bok si lo a to pa chuan ka ku jung tang chu kamutna thuthleng seitlanga chun kan ta te nok nuka chuta chun mak te umain nara hlit phoi an tiang mai chuan ka har takok mai kain beng ka nga karizai sin tura ka ti chu ka pot par nga la hlawlama po karil ru chu ana thok chi lo mai mi min zial ni mai tura kalanga ya ma se mi na mai mi zial an ton an soyang nen chuan ai nang lo ka ti deuh box si ya
amai ro chu thil thleng pal kala hriat thiam chi ani si lo ani lo poin karui wanga thil thleng mai tura ka pu lui deuh tlata kamupa ngai vele tamai ani ka ho hian ina ka ho hian zandar som pakhat velania kamu kha kamu hil ngal mai boka zu chu kala rui deuh bok nen sana inna chang kala hret chi alowa jing lampang dar khat dar ni ti chhovel chu ani ta ome ahun hi chiang fakin ka soi thei chi alowa mino hre thiam don nia chuti lai chuan kom thlang lama tang chuan kani minga meichein aron ko du ri chu ka hria tunang huna tu chu ni don mo ka tia kei chu ka tho chhuwa ka zukda ka thla chu eng deuh bok nen chuta chuan meichhe ni nge in ka hria kordum lampang ha ke kor eng lampang ha chu kol thei kung bula chuan alo ding ngoi reng mai ni chu chumi chu kanen chian chuan a ang ti de mai ka neya kani te naw tuna boral ta arwang an zui mek chu ni tlatin ka hria ni chu chuta zet chuan kalaton ngai lo thil ani bok nen keima chawin amboral leina chuan kaum bok sia launa chuan chople chil chuan min tuam ngal hlup mai le kaum dan kha ka soi thiam lo ka chungril chu asapu pup maya ka taksa pon lampang ro chu engemoni thlivo deuh hian min chem thung se chutiang chuan kaum vel ni berin ka hria ka hlau lutuk chu om dan tur mai po ka hre thiam lowa chu thil ka ti don nge chu mi ka zuk mula chuan mitlalo lek chuan min lo thlir ngoi mai bok sia engma asoi chhun zum lowa om dan po thak chuang bok lowa ma se keima chu miron ti thai ni berin ka hria ka kor ka lo phel do te chu man mo deuh chun ka hasok sok maya ka chapal po chu ka bun dan zong chu adik nge dik lo po ka hre to lo ka rizai sin lai chu ka thei par hluaya ti chuan kongkhar ka hong sok soka kanin lampan chuan achak theyang berin ka tlan che ho phei ta ni in ka thlen chuan ka chung te chu zanare to bok nen an lo mutui phian mai bok sia kongkhar la chu an ron hong lok thei lowa chutinga pona ka din lai te chuan ka tu khum le ka taksa alang lai a chuan thlibot deuh mai hian a hran bik te chuan miron chem ni mai te chuan ka hre thina kaum dan chu amak ka ti ngei mai reibak lo hnuwa kanaw te chuan kongkhar miron hona an la phak deuh chuan le ngal kanu chuan enga tinge ibaran ho harve haron tia ke chuan kanite in kongkhar chu ka kal thamu mal man to lo ti te ka hre chuak ur bok nen ka thil ton zong chu soi lo thei lo kanita kanu chu ngai dan ni lo khop maya izurui wang mai ni chu ati deuh tun tu na ma se kanial boy du san lo an oi khagaring lo sa hrim boka kanu chuan kongkhar te kal bok si lo chuan local ro kanwa kal thale ni ang chu tiang ngota an iniron chua san te ni chuan mi ku te tur ta se imo vek ani dona sin ati tun tu na kan nial ngam to bok si lo hlau chung chuan kani te lama chuan ka bakal pui le ta ni heta hi chuan kanu khan a hlau lem lo boka tin kanu hi trong trai mi ang tam ve deuh ti lo chu sual na em nei san lo trong trai tam tak mai katan po voi tam tak lo trong trai to thina nia marau lampang ti vel chu aw maring lo po ni san lowa a hlawina hlau lo hrim ti hi ka hre chianga kongkhar te tukber ka hon zong te chu kan kalin kan khar tha soka kanin lampanga chuan kan pheile ta ni hetiang thil te kawaton hnuwa hi chuan ria chu karil ruwa lang ta lo hrimma an ar le bok bul te ro chu jing le tlaya chok va pesi a thina ni hemi tuma ka thil ton hi karui wanga ka thil mu sual mai ni in ka hre chi bik lowa karon tar lang ve ni e